khanin zanin ah hianin hei ahh Saturday night a ni a naktuk kan day off a nih vangin lo ka thian te inah ka kal dawn a tunah hian dar riat leh dar riat leh chanve vel a ni tawh a ni tunah ka kal mek a MRT ah kawngah ka kal a tihian ka thleng tep tawh a ni. In sang dei te inah kan awm tawh a khulaiah khanin nachin khanin thil kan zuk lei lawk a a sang vawng vawng hle mai nalh asin umm. Hianin hei kan thiante pahnih hian insangtei te inah ka riak dawn tih an hre lo a nih chu kan surprise a an khi so mai a ni maw helaiah hian min mikhual tu a lo a inbual zo chiah a inbual rei leh khawp mai khawimaw sang ah zotei kha a nui em. Remi te e a mit chauh kan hmu Rihana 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 Eden thar a lo lang ve e Edena Edena nuam hle mai a nuam dawn zanin chu kan party dawn party pawh kan party dawn party dawn saw saw bialpa chuan hetah hian kan awm teh sorry e naute an lo nui thup tunah hianin home karaoke kan nei mek a ni maw home karaoke kan nei lo bawihte lo lang ve lawk la home karaoke kan nei mek a tunah hian dar engzat nge. Sawmpahnih leh chanve ri dawn a mut zai kan la reng lo kan la zai dawn chauh nih kan han bei tak tak ni. Tunah hianin eh zing dar thum leh chanve ni tawh a kan la muhil lo naktuk ah dar pawh ah dar riat ah thawk kan ngai dar kua leh chanve ah kan chhuah ngei ngei a ngai a dar riat ah tho anga a inbual anga dar riat leh chanve ka tho anga inbual anga chuanin dar kua ah phir an tho anga a inbual anga chutiang chuan hun kan intiam a kan tho thei ngem chu kan hre lo a kan dar riat ah ngei ngei a mawngah tunah hianin kan tho chiah hei dar riat a tho tur kha dar kua kan tho chu tho zo. Hmanhmawh lutukin ka sam pawh hi ka ti tha hman lova e an min lo la tho chauh se ui ha ka haw lutuk ka ti tha leh vel dawn ka sam hi. A in ang thei lo nih chu maw ui ka kut kha khur vel nih chu riat leh chanve a rawn thleng tur khan min ti sia. I volume a va reng bik ve. Aw tunah pawnah hei kan kal chhuak tawh a mut kan kham lo lutuk a kan hmel hi a hlim vak lo a ni aw so difficult to smile hemi hian kan kal dawn nih chu. Sit comfortably. Hei chu kan tih lan em em a chuanin hei bag pawh hi ka dah dawn mi kal chhuak dawn a ngaihawm dawn hle mai e kum khat awm ang vel ka ni an ti lo awi awm lo e a rei lo. Tunah hianin hei bicycle kan hawh dawn mek a kan ti fel tawh a ready for it we are ready to ride let's go hei helai hian tiang kan hawh dawn ni maw eh englo darkar engzat nge kha darkar darkar thum darkar thum kan la dawn a darkar thum engzat nge kalna hrelo darkar thum a kan haw ni lo ang. Tin hei kan la fel tawh a kan han ride ang a a mi sa bawk si a kan khalh theih nge maw zo te nen hian kan la thiam chiah lo a mahni a kan zir vawi khatna chauh kha khami bang kha kan la khalh leh lo ni chu tunah hian kan khalh dawn ta a ni. Okay. Kan han kal vel chhim phawt anga theih ang angin lo tih lan tum dawn nia. Khalh phah chuan ka vlog thiam dawn si lo maw? Nih chuan chuan buai thlak ta ni chu. Anyway, good luck. Aw tunah kan kal mek a kan kal bek bek a ni tih hian a nuam khawp mai ni sa vak lo a hei vawiin chu ih ah eng nge a thli thaw nasa a nuam a nih chu maw saw saw lai te chuan thlalak kan chak a thla kan la dawn a ni. Zotei leh Marami. Aw tih ve chak awm khawp mai a saw ah nice. Saw lai pawh saw lang tur. Saw saw lai saw a rawn vir leh dawn em aw en leh chin ang. Lo bawk sia Sangkepi hianin min treat dawn nih chu a manah lungngai suh u tia maw min treat dawn a kan lawm em em a ni. Ruah sur a tunah hian kan ri nuai nuai mai. Hei hi chu kan inna a ni lo ania an lo la thing ni lo a ni. Tunah hianin ruah sur a hei kan thil kan ei dawn nia a va pawimawh thin em em a video min lo la ruah sur a thil kan ei dawn a engtin nge kan hun hman zel dan tur ka lo maw fine kan ei tur a lo thleng tawh a mi pizza na chin a kan thil order kha aw chuanin khawi maw tui em kan ei hneh le tui em ah tui chauh. Kan inkhawm dawn a, inkhawm turin kan kal dawn mek a ni. Ruah sur a vawiin hi tum angin kan awm thei lo nih chu maw? Inkhawm hma ah khanin sawtah va kal kan tum a mahse ruah sur a kan kal tumna kha an lo luh an lo phal lo bawk a. Chuvang chuanin kan inkhawm dawn a tunah chuan kan awm vel mai mai a. Tunah hianin dar khat leh tih a ni tawh a ha saw lai sawn Zote hi kal a Zote zo Zote i nia vawiin chu aw aw kan in la chhe lo hlawm khawp mai khawi maw outfit check la hla deuh hlek atang nalh hlawm khawp mai. Bus kan chuang mek a ni motor kan chuan Keimah ka tak lutuk chu vang mai mai ni lang tak maw. Thlalak ah hi chuan sen deuh tak se ka hria. Refreshment ka hmaah a awm kan ei dawn a nih chu. Zote!